man lai hian lal ram house tak pakhata hian lal fanu mel tha em mai windflower an ti hi a oma tu khat chu a jing tho a pindana dar thalang ma a chuan a thom no hak te le a mel landan te enin alo intifel mola heti lai takhian anu lal nu berle windflower ni lal ber nau chu an ron lut fe a lal nu te chung kwa hian mi sha thau lovin doi mak tak an tha tu te atanga in ro chun zel an ne ani lal nu chuan a fanu chu kwa in du tak vo in hi kumsom ni pakhat itlin ni ani a pian cham chi bai ka bu ka che kumsom ni pakhat ilo tlin ta ka chuan thil pek hlutak pek che ka du ani ti in a thi or lai chu an la thla a windflower chu an or tir nga la a fanu chuan thi chu an en wangwanga he thi hi mo ma se kanu kum tam tak chung I orin ilo en kol to sia ti in makti devin anu chu an en leta anu chuan noi sang hian ni e ma se vo in ni atang hian ita ani to don ani he thi hi thinaran mai ani lawania kanu khan kumsom ni pakhat kani in min pe a kanu ti dan ang che in tu na hian ke pon ka pe ve ta che ani nang pon ifanu I pe chong ve le turani he thi hi ikol chung chuan mangai na hlimna le hausak na ten an zui ze lang che ma se I hlau ani chuan van duai na le lungai na ten an ompui thongang che eng ang pon vong tha in uluk ma la he thi ne na in then sang tura thlem na voi khatal I dong don ani chutiang hun alo thlen huna po be se na nung nei tlat la he thi lu tak hi hlau mia lawang che ati a windflower ipon ole kanu ka intia me he thi hi kabula a rengang ati a heti lai hian an bula loading ve reng windflower ni chuan ngai twana thalo deuh alo nei thunga aril ru chuan alo ni mo hei wang chia hi ani hi laram mi puite pon an ngai nat em ka u lal ber la hian adwat em le ngal hetiang doi thil nei bik te chu anei ve lo te chan a chebik don lu to ka sin keile ka fanula mi pa ngai mai angin kan khosa ani si a kan din mun ti sanan thi so ka nei nge angai ani lal fanu le thi so chen chan an ngai ani ati a lal nu chuan a fanu chu be chun zom zelin thi a doi thil ti theina te hi ita pum hlum an lo ni theinan tu na chuan kum khat chunga tan ka kal sanang che ma se lo lungai lutuk lo la hei ini hian thatakin alo en kol nge yang che ati a lal fanu po chuan alu alo bu ve ngata atu ka lo ni chuan lal nu chuan an lal ram chu kum khat chung chwa san turin mundanga akalta a heti lai hian lal ber ve thum chuan inti hlimna hun ro pui tak buat saya an che vela lal ram hausa le thil ti thei ber te atangin lal fapa tam tak he hun hi man pui tura som atuma hetia ro an rel map lai hian lal ber u naw nu windflower ni khan lal te thurel chu arukin alongai tha a lalin thu chwa asyam ma in ani chuan windflower chu chol mang tura thlem chhuakin ram hnoya inte takte a shwai daya chumi hnuwa chuan a u naw pa lal ber hne na dot shil turin lal in lama akir le ta ani lal hne na chuan u naw pa windflower na takin adam lo thuta doctor ten hun re taka om turin an ti a chu wangin inti hlimna buat sai huna telve theilawang ati a chutia afanu andam lo thut chu lal chuan mak ati hle a ma se a u naw nu thu soi chu ringin windflower tel theilo tur chu a she thiam hle ani heti lai hian lal fanu doi thi khan athil ti theina alo lan tir chan der to a lal fapa pakhat thiram hnoya kongbawin akwala rei tak awa kwal hnuwa phengphelep moi tak pakhat hi ama atak aron thloka phengphelep chu zui zelin windflower omna inte takte a shwai thleng ta a chuta thlifim mak tak hi ron tho heu havin lal fapa chuan so inte takte son nga tinge min hip em le ati a heti lai hian in chunga om lal fanu pon nga tinge tuk verson min hip em le tuk verbula ding tura min turtu mak taka omani ti in tuk verbula chuan avadinga ti chuan lal fapa le lal fanu te chu avoi khatnan anin muta ani an mit an in tong chia chu in kop tu dik takan ni ti anin thinga la hemi nu rei lo te a hian ro pui takin anin nei zuita ani
lalfapa teral rama omin ang khosazuita ani kumni an liam le meu chuan fanu mel thatak nein aminga sandiu an phua an duatin an chungkwa po atihlim hle a mase windflower ni le afanu ero an hlim ve hau lo thunga sandiwi loma amunna bula an din kwa lai tak chuan lom lo ti shat takin ani fanu emerald chu achhuak ta hong honga apindana awachap ringota windflower thik na hlirin akhatani anu chu chwa chalin windflower pasal aya tha le fel pasalatan ka nei don ti in min shil thin kha alovakal har to ve ani ero chu inti hlimna hmuna pokal mia lavin pasal thatak aneya ente tuna la fanu mel thatak anla nei zuya ti in ring takin an chapa anu chuan adoi chi thil ti theina vekalom kan lak bau sakanga ani ati a ti chuan arwa manna thalo tak chu afanu chu an shilta a anra mandan ang tak chuan che chhuakin windflower le afanu chu cholmang turin tlang sang taka an ina chuan an soma lalfanu te an vathlen chuan ani chuan pona lo hmuakin afanu chu alo pom sakal thoya windflower chu inchunga lu tirin inchunga ama lo chang reng tu miswal rwal te chu thu pelokin lalfanu chu mantir nge atuma masi abe se angin thil akalbi klat lo windflower chuan lo swal let ve in be se lo takin chakna thara thuam ani a miswal ho chu a hne vekani chuta le ani kha afanu pom chungin aron lut ve le a windflower in swal lai chu top chotin ka fanu kha kaltir ngal ro ati a hetia angai to na lak pen saka a omlai takhian miswal zinga aladam om chunte chuan lal fanu chu shuya ron hling thutin atan ti ngaina a om talo ani chuan ichi kha min pero chu chu ka du berani ati a windflower chuan ka pe thei lawang che he doi hian ka fanu le ke ma nge po hi min veng hi masin ati a ani chu nui war warin kan la sha ang chu ti in windflower fanu sandiwi chu miswal hau tupa kuta apeta a heti lai hian windflower pasal lal fapa kha angai to na ti bai tu thil a omani ti sha takin ram noya atei rak raka kanupui du tak windflower in min mamo ni a sha na kan nei tlat chule ati a chuti lai tak chuan emerald kha ama a aron langlol maya lal fapa chuan emerald helai munai han enge iron ti ati a emerald chuan inupui le fanu khan miswal kut antwarani ati a lal fapa chuan animo chu wang chu alo ni ngei don chu ka om anom thei reng reng lo mase kanupui kha in swal thiam takani a hetiang lama hi chuan ka ngai to lu tuk love ati a emerald book chuan miswal ho khan sandiwi an lak saka athi orlai nen in thleng puya an soma mase windflower khan adu tlat lova ifanu an man phata ani kha ti in lal fanu chu an hek zat sata lal fapa chuan ishe swala ni kavan ring em kanupui chuan thi wang mai main kan fanunun na din mun lo om taka adin tir hau lawang ati a emerald chuan tifu inti mel takhian ani anhu kathu soi I oi du lo chuan nangma nge in va fin fia ta che ati le a lal fapa chu rang taka in siam ngal sok sokin anupui chan chuak turin akal ngal wang wanga amun avatlen chuan tukver atanga zwang lutin anupui man betu te chu ne in avachan chuak ta a anupui in athi le an fanu in thleng a phal lawani ti chu sheto thauma se anupui ka atang nge ya an sha taksia chuan athin rim hle maya windflower in na chuan I ata em ni ngatinge I thi chu ipek mai lo kan chung kwa ain a hlu zok em ni ati a lal fanu chuan ni love he thi hi ka kol reng lo chuan ka thil nei zong zong nangma tiamin ka chan vek ton ani ati a lal fapa chuan kha thlero chete kha ka mangai le du chana che ingai ti na animo ati le a windflower chuan ni love kan chung ko rau ati lai tak chuan apasal chuan lo pot chatin atop kha chi kha kan fanu thleng nan mangngal ro tuna nge hian ti ngal ro ani lo chuan keile ka fanu hi min mangai ve hau lo ti na aniang ati ta a lal fanu chuan apasal chu aril ru thlak tumin an ngen chiama mase ani chuan aril ru thlak atum hau lo ti theidang anei tak si lawa chuan she tak chungin a thi chu ala thla a apasal chu apeta a
lalfa pa chuan thi chu la in chhuata an the thuaya thi in lalfa nu an kal san che chu lalfa pa chuan anu pui le afanu a hria na zong chu hlau ngal vekin ngoi rengin akal bau ta daya windflower ni chuan thi chu la in sandewi chu anu hne na apelet le a ti chuan an ma ni chawa in enkol turin ram hnoi lama ina tang chuan an chhuatir ta ani ti chuan kumte chu aliam ve zela a thi kha anei to miau lo awangin lalfanu windflower chu ahlim thei reng lava ma se heti chung po hian aril ru than na lengil nei na chuan a chwa san ve hau lo thung ani hunte chu kal ve zelin sandiwi po alo thang ve zela tuna chuan me chenau pangfel tak ani to ani ram noi a chuan inte takte an nu fa in ang khosa a thingra le thlai na te zuarin chu chuan anin tung nung ve sham ani ni khachu sandiwi chuan sakhi no te hi aron pom honga anu hne na chuan kanu ente he sakhi khongai thaklu tukhi ling muna tangin a inhliam palani hi ati a windflower chuan o alo ni mo kan ina iron shwai ho chu iti tha e thatakin kan enkol don nia alo ti a ti chuan sakhi hliam te shuk fai sakin dot takin an poma sandiw chuan kanu bong nu te tlem te kan pe do nem ni ati a anu chuan nawa bong nu te tlem te la chu mel sevin vo inni atana kan bong nu te nei chuna ni a keipon in phal lovin I in atang kalo khek chang asin ati a sandiw chuan kanu khonga in sakhi hi pezokro keima ain amamo zok ta yani ati le a ti chuan an bong nu te nei chun chu thlenga bun chhuakin sakhi chu pek an tum ta a sakhi in bong nu te an liak tur cha chu fairy moi em a aron chang ta thut mai ani annu fa chuan mak an ti in soimai turpo an chelo fairy chuan nui sang hian a tha veke lalfanu windflower ifanu I enkol seilen dana fak I phu ani I doi thi I hlau chungpun ifanu thatakin I enkol theya alom ome tuna chuan kha thi nei le tur khan hun tha siam sak I hun to in ka sia I twar nem tok to I tor na hi ti top in tum chinang myang ati a asoi zorwal rolin bawraka tham ralta a windflower chuan afanu chu bia in boite ipa hi kangai to in mule ka chak tak zetani ipa telal rama kir leang myang minse to lawma se amel tal mu itumang ati a ti chuan an ni nu fa chu lalfa pa telal rama kir le in ama chu mu an vatum ta a ma se an thil mu te chu mak an ti kher mai kholaya mi pahni thu chu bechotin thil omzia windflower chuan an zota helai muna hian thil dik lawa omta emni dor zong in khar veka lungai na chumdum cha takin atwam thlata kan hriat chu ati a papa khat chuan ni kan lalfa pa wang vekalom doi manga siam thala ka fu ani a nupui le fa ala nei boxi lawa abaural chuan kan tan amang an thlak ba ka boina na satak kan ma chondona chu wang chuan la ram mi puite hi kan hlim lavani a cheber lo thleng palta se tunge kan ro rel tu ni ta ang ati a windflower in chung thute an sha chuan poi hi ati em a an hne na chuan hela ram hian doctor thiam le thatak tak in kol teu lovem ni tu man an tran pui thei lo ti na em ni an ti a ami biak te chuan ni he doi hi a chaklu tuka lalfa patak sa khoi ri ngot pon doi chuan ama khoi tu te chu a bei ngal the ani lalfa pa chu adam chhuak mayanga ma se ama situ emo khoi tu chu an baural thungang hei wang hian tu man kan lalfa pa hi an enkol ngam lavani ati a windflower chuan ke mange hiang kan ti damange kamhangai lalfa pa hi athi ka phal lo ati a afanu chu enin he thil hi ke mange ina ka ti angai ni kalau baural ta ani pon ipan thatakin a enkol nge yang che ti in sandiwilu chu an chul heu hewa sandiw chuan anu chu lo en kiavin kanu ka she thiame lo ti fata ti chuan an nu fa chuan lal ina kalin lalfa pa bula shwai ngal an ni a lalfa pa chu ni khoshelavin akhuma chuan a lo mu a avun te chu doi chuan lo ti dang lamin a pol phut mai ani windflower in lalfa pa an khoi cha chu ama vun te chu ram pol ngal vekin lalfa pa taksa ami doi te chu ataksa a anin sona lalfa pa vun chu ron pa ngai le vekin a lo har chhuak le ta ani aron har chhuale chuan abula nu pakhat vun pol vek an mu chuan mak ati hle a tunge ni
Enge helai muna hiani ronti anti a. Windflower chuan anun na ai po a nangma mangai tu ati a. Chu tare laute angoi nuwa kamangai mangchale mui takin anti a. Lalfa pa chu ron thau chuak hluain kasha nu ivan angve ati a. Heti lai hian windflower taksa chu doin fan chuak vek to in ama po a chaw to hle a. Theile theilau hian doi chi kha chidang lam tak kha aron ti chok choka. Chu ta le thildang lam tak alo thleng ta. Fairy kha ron in lar thutin a magic mangin chi kha lalfanu ni ne na changin a chu saka. Windflower ne na chuan I hlo chuak ta e I chi inei let le to e ti in chi chu windflower ni khoshelava lalfa pakhuma bokreng chu an ortira. Chi in lalfanu taksa an sik fe le lalfa pasya na chu ramkir le halin akhuma bokreng chu anupui nge ani ti ashe chuak ta a. Windflower kanupui du tak mingkal san theilavang ti inang ko a. Heti lai hian fairy chuan adoi mangin lalfanu taksa chu adoi mangin alaw en kola. Doi chalaw omte chu a hip chua sak feka ti chuan a rondam le ta ani. Du tak windflower thau toro le anti a. Windflower iporon har chuak ngalin a omdan chu makati ema. Lalfa pa chuan kati pala ni e imangay na ka law ring zaw tur kanya sin mule ati a. Windflower chuan nilave kathiam law zo kani. Base na nung ne an chi ka humhim tlat tur kani zo kasin ati a. Ti chuan nupa in mangay tak kumtam tak in mulava in chente chu suizomin an la le ta ani. Windflower ni le afanu emerald po shem na tokin tan ina andam chu ngatang turin khung an ni pokani. Ti chuan he thun thu a windflower nu in chi apek ang chia khan windflower ipon afanu sandiwi kumsom ni pakhat atlin ni achia chi chu apichong vele a. Chuan tam tak chung anin hlan chong se lani. Adopta.